Pathian he ka chanchin hi ichir ve ani chuan lokna pakhat tal nein khongain mangai na hin fiam nan lo mang velul su achan mo achan chu mangai na in fiam nana mang tu nun chu kayang hian na taka vuak let ani thin si a tlirol atlaya ngai zong nei tamdu awanga mel thadeu le pa deuh chu kan lo koplor mai lai kha ka ngai tu hian khati lai khan kan lo van mol em thian ten an kop awanga kop ve mai te alo van atlak ber mai tak em ka ming chu lal nun kimi kania tlirol kum som priat mi ni in class 12 zir lai kani kapa in company lian vak lawen kola kanu ero bazara thomna dora nei thung fanu nei chun kania ma se kapa ero in ka fapa ti ngatin min out thin thung zingkara chuan ka room bang aron rile dut to nu ala ma to lo daria tari to engmo khonge alam ka kam ve te kha i vom chele to aniang rero sana ka lei to don lo chenia mam ta ki chu ka khuma tang chuan man mo takin ka thawa kanu soyang ngei chuan ka sana chu chuata alo dar le nuai to kanu hian sana te chi kumbula da mai thei alam set na angkha som chuang min lei to tuna ka room chuata ke le nuai po hi kar masa loka min lei kha ania kamumanga ribeng cheng tak ri thin chu ka hne em awang in churi ti top nan chuan meng manglawin ka khumbula dokan chu dapin ka thilman masak ber chu ka vom vak thin chuan ri chu atopa mumang pol samte in ma se alo thalo khop mai kamumanga ribeng chengkha heng sanari lek hi lo ni thin sia ka in bual zo vela form ha in hnuai lama ka chuka nu kakal cho ei pot thin ro school canteen again no por mayang kan kota chuan ka thian thaber feli alo ding ran to ivan rei lo lu ka tum chi a nia thoka hele pe kalom kalang chuan thil ril tur chaka nei ania englam kha niki khai rem i number min dila chuan i pe mo a ho lutuk ka tiang kha chu nun ti fam kim tu alom reilo te ini puyanga chuan i then le mayanga chu lawa a chelo reu ka ti nia van ho thin tak chu lawa ngai zong nei vak hi ka du lawa sin nang hi tun lai dan alom high school kal lai pon an nei far to ania fel kan thleng chuan kan tlai le to kan ti rual thota ni luban toya min panis le ngei done chuan gate po lawin kal ngei to gate hon hun ngakin kan ding wanga nang ni le bok mo khoi venga ngei inom sar bethlem veng thlanga luya thir chen ron zong ko yami ni big lawe sar ani tingein tlai zi englawania englo chu ange englo vo in chulan cha bathroom in ti fayang ni lo tiang in frem nei chu fair lo thin ngot mai ni leng in omnom lo zeta ni manral chu anom dana dangdai big riau chuan bathroom ti fai lek phei ka chu in ka thlen chuan ka khumang ka let ngal topa ka phone ke en chuan whatsapp message pathuma lo oma pani chu ka bial pa mic ne na tangani pakhat ero number long hello in bang to em tunge o nikia ni chu kanin bual lok nga lo beliang che anu re lo te ha chuan ka phone aron rile a in bual faya star te biak chu konfi ol bi kania ke ma chuan kan nui suka atoi zong in soi mai ela niki chu ron leng fowa ma se hun ol no kanan ba ka mangai lo ke ma hian ani khan hong pakhat ma anei lo ti ila ka soi sual lo berin ka in ring ni tin zan tin min ron bia ma se ka pe chang ba kin ka reply ngai lo thung ni khat chu ka phone ron ria hello mate ka mun ngai nat deuh na khan ka oma local lok ta che ka van man mel lo no siam ka lo tuma
darkar chan ve ba ka nilawang. Okay. Nikian ka mun ngay nat berati chu ama ne na kanin ton na mun ani. Chu mun lam chu ka panta a. Mate ilo sing thei mo. Enge min mu du chan. He mun ni ila riem. Rie e. He muna hian filinen kanin lo chua. Chuan ka thian tenen kan lo kala. Kanin fiam na lama. Kakal na tur en mia lawa in thulai karon bot luk top chekha. Ka ria lom. Kati lai khan vantir ka waron thlok thlai mo kati manasin. Nik enge isoi du chu enge. Lelam hoi lukte. Van ni nom tak ka hoi. Thinal deu chu ka honga min ron ortira. Ehe tiang. Ni e aloket ka idu lo mai thei. Ma se ka ngai tu na salutuk. Thilin pek ber kera a black chu iti mai thei. Ma se kha black bolang khan. Nang po huay sen takin omla ka du ani. Tinge huay sen na ngai na. Mate ima hun har sa tak tak po ila tonga nga. Chuti huna chuan bol chu ama a eng thil po om se. Alum char chara. Ato pa adu na mun gol at leng trin. Chutiang chia chuan nang po. Chung har sat na ito huna chuan. Beidong mai lawin he bolang hian i gol itlen ma lau chuan ilum turani. At lai to siya kakal potang. Mate kum khat don lai kanin zui to a. Inu na hian om zia kanay thlod lawem ni. Tinge. Eng nilawe. Nik kazia shimania. Idu chuan min chen mai ro. Kakal tile kal karual ngala. Feli ta in lama chuan kakal koya. Feli. Kim ilaw kalalo. Kalau phone siya ipik thei si lawa. Nia. Wow, thithari nei lo. Avan nal. Ani mo, nei ro ka tile phel karuala. Ma se Kim amana tau mel si. Ni Kimin pe kanya ka du lo. Mike nenin lain BM. Ai, ka kopti siya. Khanik chebana wang vekha. Fel ko ho potang. Zana kalau khol leang che. Ole. Atuk zinga chuan ka phone chu aringar ngara. Mutui lai na van ne om tak em. Mate morning. Voin skuli kaldonem. Kalau thlang che. Ngai lo felinen kan ni dona. Nik invitor ri lawang. Kan exam an hai to si tile phone da karuala. School culture chuan ka insiam zui ngala. Felinen kan nung zela chuan niki chuamin lo zui char chu ni in. Kim. Kan nunga so niki. Khoi, om lo so. Ni lo, kan nunga min zui charalom abiruan yang. Aho. Abay don lawan ni email. Nang mawang veka ni. Ka chen ngun to lutuk. Ma se tiang hian om lui tlat zela. Achang le trap thul. Mi pa ni lo mi tu po mi tui mu hi ase om. Nia, ma se niki chu danglam tlat ni hi. Danglam mai te se. Kan tling. Tile klasa lu chu kan ruala. Nik po chu ho vele maya. He mi ring lulul zet hi chu o. Exam kan zau to boka. Kathoveng sot mai. Felinen chuan kan udor kan hapuya. Eng emo kan ti felai chuan. Kadin na chera tang chuan katlaa. Ana em zui. Fel luklante. Tinge. Kung anu ka. Chuan atur ka na etia akala ni ka. Kake hi. Avunga ni hi. Ibile mo aule mo niyang. Tahian lau thuro tile. Thudna lama chuan min kai peya. Reilau te ani ki ron tlenghal. Mate ike chuan aviawem. Nalaem lawe. Ingtin ngay siyat. Feli ka ron phona alo soya. Ka hei eila. Chuan damdoi hi kan hoyanga. Kalau tuamang. Niki angay lo kativet helom. Ani chuan kakal lenghal mayang. Feli nakina coffee te lau inula tiro. Okay, min free down chuan. Lutuk tlat. Lalnun fel. Ingay lau hantril man mo a. Nia eng lau. Kay chu katiyang bial pa hako odve maya. Van na saraw tak em. Thei se tlaw bausan vang ania kadu.
Tinge I mangai lawa ingai zon. Min nun nai tinge in fiam na ni man ti in min zot su. Chana tun thleng hian kala nei big lawa sin. Ni tin ka ho min lo ngak zia. Ka thil khai lai min khai sakin bazar mi tam nalaya kanin nial zia bok. Ni khat chu kholum lain lukhum lum hi ron khuma. Makti min kalau en top. Imi tatla nge. Tinge lukhum te tunanga ikhum ta ka. Ka style tharani hi. Nang hi. Hero le mika. Fima hero ka ani tum. Tum malay ang chuang lo. Ni mate hero ka chu ni ila vana ka thlir reng thai chenga thapia nang. Rea tunlai hi chair sot riau mai. Nia ka indai ta gym te ka kala. Wait chu ge na ol khop mai. Niki. Englo ho phot te hei kaningan thleng don. Okay, mutui. Tunlai niki zia chu dang takani. Min ron khol ngai lawa. Mudona mutui ti zongaron thona. Dik tak chuan eng tin nge ko ka hrelo. Tello chuan malngoi ngoya in hriat na kanei tlat pekani chu. Zan khat chu ka phone a riseka. Hello. Mate I tha em. Engeni ta. Mate ko dan hin vela chuan romiti om. Min hriat thiam puila ka ti tak zet. Enge zia. Tinge. Engma. Nik iwa thona sa vea. Ta hian ka rilru nuam che alo. Kangain ka thalelani ti hi ka hril chak tak zet. Ma se he chapawna thinlung awang hian ka hril thei silo. Ka mahun hrelo kila chuan ka chapawna thinlung kha ka vombo nal nalang. Engma ni lo stepa ka kala. Ni chu I ha me lutuka. Mate kangai che mang tha o. Nik phone off zui ngal. Niki mang tha ti idu ngai lo kha ti in ka phun sepa. Zan khat po mang tha ka ti ve ngota. Mang tha anin tingai lo. Mutui ti tur. Mitito che ale kumkhu a kan mu to lo tur te che kan mang tha thin ti in minzil ne kani kha. Zan khuwa in kamu hil lo. Ka phone a kan thalak dun ke ena. Kangai tak zetani. Kangai. Naktu ka chuan ka mangai che ti in chuang takin ka soi nge yang. Chuti huna chuan amak ti mel tur te. Alom lutuk mel tur te. Nilaw kangai tuang ringot pon anuam katitak zet. Atuk zinga chuan ma taga thawin kain bol fai sara. In huelama coffee savervor in turing ka chuka. Coffee nau lum tha chu ka kutvot tak chuan ka vuana. Tlasik khovo lai ani awangin anuam dangdai ria wasin. Kanu chu rumatang chuan ron chuak ve chia boka. Nu coffee in ve du em. Bui dam lo mi. Phokra hian amenga. Dame. Di pa in karum lampan chuan kakala. Ye kanu tan chuan oyom lo mani. Titak maya ka thau mat ta thut hi. Dartlang ma chuan uluk farhanin ka in ena. Lalpa zara ka nei chun ti in kamal nau tak mai chu cream ka hnoya. Reife ka in siam nu chuan dartlang ma a meuk po. Keima le keima hi ka in hayani chu. Hetiang khop hian kalanal ngai lo reng. Niki ka mangai che ti in ka phun sepa. Dorlam chu kapana. Ma se. Tinge ma se. Ma se til na mun ring nuna hian. Ma se ti hi atel lo thei si lo. Nileng in ni ka chu rongkal lawa. Ka ho ko nga la ka humia hek lo. Rilung nuam lo dewin nileng hun ka manga. Naktu ka chuan rongkal to nge yang tia. Ngai tua reng chungin ka oma. Ma se kar khachung zet arongkal to lo. Ka ngaya ni. Kati duda thin awangin kalaka abeidongin midang anay ta ni. Nge min hudu to lo rim ni ang. Nang mi pa. Bial nuin kati ang chehian tita chese. Nik ang thau hian ikalsan ve angem. Nge ivuan het sotang. Niya liyama, kara liyama. Niki mel reng mutur om ta silaw. Nikat chu za po don zolawin andor lam kapana. Alaw om miel lo mo tiin. Maase. Kabay sina na ichun po. Baydon na in atlak vata. Kar kachung cholawa kakal ngar po in. Amel muturo ngay chuang law. Masan hai tiel tiela. Kalungaleng tiel tiela.
balun thlok thei chuan kamit alariawa pathum chu lein niki mun ngai nat ber lam chu ka pana kamar karpen chu phorin ka du thu sam te chu baluna chuan ka ziaka chung chu hei hi ani lalpa niki kha voi khatal min mu tir le ro min pom to don lo ma se ka mangai ve to ti hi hril ve hrim ka du ani chuan ka ti na thin em awangin hrem na min peturin ka hmudu eng hrem na po ti in ka trap homa ni e ma kha chuan niki nen helai muna hian tuna ka tiang che hi kan ti alom ma se tuna chuan keima che kan ita si dora thupa hla ka longai thlak veng lai chuan feli chuan min lo beng har zoka ana enge ivain lakul ve nia niki hi avare em fel aron bengai big lo chemi bengai mi lo min hudu to lo po ni ma na voi tam ka khola andor ka kala ma se ka mungai lo chuan engtin fel niki hi ka mangai ve to ma se ka re chuak tlai ni ani chuan min hudu to silo kim chu tiang chu ni lawang ni engtin local ro niki te dora chuan kalang ma se local ro niki te dor lam chu kan thian dun chuan kan pan le ta hnak naka và nei thlang dawin niki na wala om lawa Jeff ida mem ingei lo ti don ho fadro Jeff iu hi avare ve felichuan ane lom thayang berin Jeff chu bia ma se Jeff ve thunga ro chu athin kan dilamo ti tur kopin bia ka harani anin be fel zongang don lawa ka hriata wang chuan kalawin rol wata heta hian voi tam tak ka local to ma se iu hi ka hmuto ngai lo reng tinge voi tam mi local mo tinge ama khani local ngai lo nang hi ka u hne na then tur che in voi tam ka hril thin ma se adu ngai lo asin keipon iu chu ka mai to asin chu thu soi tur chuan alom ka local hun voi khat chau min pele ro chu min nuwa chuan adu le min kalsan ma se poiti na ka nei to lawang kayang chu mangai tlak ka ni lawani tinge kha thu kha ma na i soilo tu na chon itlai to ti om zia chu nikian nu puya nei to mi ni lo tu na chuan khovela om ve to lawani chu vana om to chuan a thi don thleng pon i minga la lamasin a phone call i don nun ber ni kha ila rem khata khan oxygen kan pe me ka sin a kala hun trap to ti reng ma se yo kha atop nan hret a chak ber chu ani si kom dan ka helo chuata chuan ka thu noka ko om to lutuk chu ka tho chuak zo don lo hialin ka hria kom na mun chu boru ka tlem ria war hriat na ka nei ka tho roka tuna hian trap tur ka ni in ka in hria ma se kamit tui far khat tak ngial po atla theilo ani chumole Jeff chuan lekha them pakhat ka kutaron me bel pa in hele kha hi ka uin lo pero ati cha ron ti a soitur ka helo nui tur nge ta tur in chung chu boru ka tlem lutuk pon lama boru ka tam deuh tak in ti ni om takin pon lama ka tlan chuaka ma se ka tho thei chuang lo enge ka ma om enge ka ti don hrelo chuan ka ma zona chuan ka tlan waka ka har chu meu chuan chu lekha chu hum ranin ka khuma ka lo thu reng to he lekha hi engtia re nge ke en po ka hrelo ka chiar don nge don lo ka in ngei tu a atopa chuan ka hong ta a mate he lekha hi imu huna chuan he khovela hian kom ve to don silo ka thi ani ti hriat huna trap mi su o ani chu ka ti nat phak to lo na hmuna om ta ti in lim takini nui reng don nia o tuna chuan zon reng che ngai to loin vana ko omanga ka hmu cha khuna piang che in ka hmu reng thei to don che avan nuam tak em ka mei che ton to chuan nang hi le dang lam ber mangai na om zia min hriat tira ma se he mangai na om zia hretur hian pathian hian kum khat le chan ve ba khun min pe ve ta si lawero apoi ka tingoi ngoi ila hrem kha thi ka pek ni che khan ka thu soi tur kha ka zir lok na sate asin chan chu ka tel lawa om hun ila nei ngei don sia chuti huna chuan tran pui tur che kom to don lawa nang ma a igoli thlena ngai don sia tiro
khani khan thisen cancer kani ti ka in hre chuaka hrilche a ibula thlamuang taka om kha ka chak ngoi sin ma se lekha izir du awangin ka thu soi ngai thman lowin I ho angai si a tin doctorina soidan chuan he cancer hi stage sang berani to a kadam rei to don lawani ti min thrila sin mate atam thayang beri bula hun man kha ka chaka ma se khemo kan khaya wangin ka chaw zuala ka taksa chaklawin ni tin ka chok thei to silo chulawa isoyang khan kholum laya lukhum khum reng kha itan mu a om sia I om ti tur zonga ka du lawani tok phot se ka chaw mai ka mangai chemate niki lekha ka cher zo meu chuan ka in sum zo lo ka mit tui chu dan ro lowin aluang zunga enge ti tur ber po ka helawani feli le Jeff chu man mo takin an ron luta kim itlan lut thuta kan zong na salutuk che fel niki khamin mangai sin ma se hun ka siam ngai lawa nilo ke mi sual hi thi vet lak kani kim chutiang chu soisu cancer hi ko hoe mai ka mangai nun na chu min lak sak ta si o cancer nun rong bang to ro tun china lo rang le to su ti in ka tap homa ma se a re tura ka du ero chuan a re man ta si lo Jeff chu train sum tak hian a o athian khara ka u thlanin hu ve du em aron ti chuak lol la tong ngai na ka helo soi mai tur po ka helo ka lu chu ka bung hau ringota felinen chuan niki thlan omna lam chu kan pana helai hi ani khar chuak zoka niki lal du oma kumsom ni pali thi ni som ni pani thlathum sang ni le som alawin zia kal mai theise abula mu tha dam ve wang ka van chak te lul em ma ten pial lei thuariat nuaya izal ta mo engtin tur chemo khuang ru sur le tur ni sen ma ten I tur ka phalmol silo soi tur le chuang ka hrelo ka ngoi wanga engkim hi ka tan chuan a top fek ni berin ka hria thina hi chu a top hian a top fek ni ber mai si a trap thei ni la chuan ka trap homang ma se ka trap thei miau silo tra vaka tra thol ka chak lutuk ma se chu tiang ti tur chuan kamit tui atla theilawa ka oma tot ema ka chungril hi anangoi voi tam tak chema viang mai ni in ka in hria thlan mol pia loka son kan ina oma kanuin amu ve chakang cheu local koi ula tia Jeffan min som chuan soi tur le chuang ka hriat lo wangin aro re lang chuan kan om ani ber niki he khoveli om velaya iche na inchu karon pane ama leng turamin som na sajia te khai hria em ti in ka phun sapa ni e ama khan adu engma ka ti pui tlingai lo tuna aso to lo vela ti thayang ko omle si hi ka in ngoi ani ber niki te in kan thlen chuan doorbell kan medri tlanga niki nu ni om tak chuan kongka aron hon chuan hlau nei ni om tak hian a phudora kim kapi keima kimi kani e Jeffian he ina hian min ron hruai ni ka fapa hei ichia nu lo kalasin thi don thlenga a mingilam thin kha ka fapa lo lom ta che tin abianga chuan mitui luang zoya in nem tur chuang ero kan bo om lo te lul em inga in chu nu bianga dan rual lo mitui far nem tur chuang kan nom mol silo o kan ngai e mai che niki room lama chuan min hruaya a room kan lut che chu ka phuzok ka dinna tang chuan ka tluk lo nan felin ka hnuwa min ron vuana mak ka tilutuk chu soi mai tur ka hrelo felila chu tiang tho niki room kan lut che chu room lu che a hmu thei mai tur hian ka thalak lian deuh in alawin tar ani chu ti em hian ani mo ani khan min lo mangaya nilo ke hi ka lo van mol tak em mangai tu po ka hasi lo thu thlenga chuan ka thu hnoka ka chaw deuh bok po aniang dokan chu ka bo dewa diary pakhat hi alo oma kha chu password mangal lokania I hong theilawang ka u cheina hria Jeff chuan alo tivata
Nilo 1294 eng mo password ani chu eng tin ngei hriat Jeff kha password chu iu number le ka number bel khom ani kha ka phone number a kan du lai pahnih kan bela adikania nui deuh sak chung hian a ron tia kha ita tur ani hi chiaro ti in min pevata diary phek tina chuan ka minga chuanga a top lama phei chuan mit tuin pen tui a che dal ni om tak hian om fap lama Niki thi na chuan min tina tel tela khuwa rei na hnem ti zong la tong ve lo te tong kam mai ani zauta hun rei tak eng ma ka tingai lo keima in ko oma feli ero aron leng zeu thil ka ngai tu vel mai lai chuan kim lanun kim ibula hun rei taka thuto kom ve lawang mai thil dang ngai tu renga du tok te tipal fel kapa thil lamanga ya zar ko tamin local puite inu po ka dil vek to ka pe lo ni lo vo in chui kalang in ti har pa in tiangai ina in khung reng chuan in khung a zo don ti pa in min kai chuak noka urem kan kalania ti le min chu pui rual ngal zar kot kan thleng chi atia chuan ruwa na satakin a sur buana kalna chi ani to lo dora kan chola pon lama mi veivak le ruatla chu ka thlir renga nilo ani theilo nik ti le tlan chu ka ruala home mission school lama chawin chan mari lama ka chuka ka awa ka thei to pin ka boka ma se din atum reng lo ruala chu atlatam si kamit tuile ruwa chu in pol deuh nuai to ka tholop pa ka zela chan mari kon ka thlen chuan ka muta hau lo mai nik lo chuak ro in bi ruk siak rual pokan ni to lo kha ti in ka phun sepa ni danga chuan nik hian min bi ruk sanani poin kamang ang deuh nia a hriat chuan man mo takin a ron chuak ngal thin ma se tuna ero ka orol topin ka awa kamit tuye luang zoya ani ero ron chu atum chuang hau lo avan fair lo ve niki hetiang in film na hi ka du ve lo ania lo chuak mai te motor hona ri tuara tu emo ban thachak zet hiamin ron phi dora nang hi motorina chil trep chelom film khur ta che tipal ka thiam lawani feli chuan aron tivata apoilo ma se film khur to ro ru asur na sa si ni hliap in khum lo le ngal I hu vekha idam lo mayanga sin chu pa chu ka mel renga o phoi vel chu niki ne nang chi azang wa mai amit meng chu afia ka amit mu adum nal lebok asama kir deuh chiaya alian lutuk lo ma se angau reuh lebok kanui chua khoga kim inui tinge I thian hi anui theilawami makti em hian aron lati zui ni amakani niki thi nuwa voi khatma hi kala nui le chin ngai lo nui dan poka thiam to lo hi ala mokha ka ti thina ne feli chuan in lama min ho puya ka chaw deuh ni ngei turaniang kalo ching seka chiang em hian kamumanga niki chu ka hmuwa a thian the honen korfual war ha in mei eng hian lo kenga ma se niki mei chu athim bik lutuk anung chuak zo lo tre pani jok ma niki tinge min kalsan kim tuna chuan vana tang ka veng reng to don che alom nik tinge I thian te a in ime hi awan eng lo big ve a chan chumo imi tuiwang eng tin mo kim min ngai wangin tap vak zel to su he ka mai ken hi a eng ve don chawa imi tuin ati hlum lek zela sin ati hnu chuan niki chu aral tiala ka hmu thei ta hau lo ka har chuak zoka scooty chabi la in thlan lama ka thlan vata niki pathian hne na khan dilla kimin min ngai mai voi khat chau abula min kaltir le ram ro ti in dilla nang chu ifel kha phal mayang kamit tui chu aluang le zunga o thei chang se ringmi le van in dai dan hi vuak thia ringmi lama hroi le cheka van chak
ring chan chu nga sei lo nen I ring chan chu nga van toy big em I khovel dam kum chan ve po I dam ve man ta si lo amo ni lo ke hi ka tap to tur ani lo kamu manga ka thil mu kha ka re chuak zoka kamit tuiwang mai hian ni ki mai ken chu kamit du lo ani chunjam zel tur ni te se